Tumkau Pathian ni chibai vek ule. Vawiina Tumkau Pathian ni ah hian zirlai thupui tur hi Lal Isuan sabeng tung no kher a thlang tih a ni a. Thuvawn hi Chanchin tha Marka ziak bung 11na chang hnihna in hmazawn khuaah sawn va kal ta ula. Tin, in luh tirin sabeng tung no thlun tuma la chuan ngai lohna in va hmu mai ang. Chu chu phelh ula han kai rawh u, a ti a. Kan thu zir tur hi Chanchin tha Luka ziak bung 19na chang 29na ranga 36na kha a ni. Tin, heti hi a ni a, Bethphage leh Bethany khawkiang Olive tlang an tih chu a thlen chuan zirtirte zinga mi pahnih a tir a. In hmazawn khuaah sawn va kal ta ula, chutah chuan in luh tirin sabeng tung no thlun. Tuma la chuan ngai lohna in va hmu ang, chu chu phelh ula han kai rawh u. Tin tu pawhin engah nge in phelh ti a an zawh che u chuan heti hian sawi ang che u, Lalpan a duh ni tiin a ti a. Tin, a tirh te chuan kal ta a, an hnenah a sawi ang ngeiin an va hmu a. Tin, sabengtung no chu an phelh lai chuan a neituten an hnenah, Sabengtung no kha engah nge in phelh? an ti a. Tin, anni chuan, Lalpan a duh ni, an ti a. Tichuan, Isua hnenah an rawn kai ta a. Tin, sabengtung no chungah chuan an puan te an phah a, a chungah Isua an chuantir a. Tin, an kalna tur kawngah chuan an puan ten phah zel a. He thu atang hian vawiina kan zir tur chu kan zirlai buatsaihtu hian a rawn siam a ni. Thuhmahruai, Tumkau Pathian ni kan lo thlen leh hian kan zirlai thupui tura Lal Isuan sabeng tung no kher a thlang tih a nih hi. A thupui a a rawn dah chhan hi Lal Isuan a rawngbâwl hun chhungin Jerusalem hi vawi nga tlawh nia hriat a ni a. Tichuan, Jerusalem hi remna khawpui tihna a ni a, Juda ho, Israel ho khawpui thianghlim a ni. Tichuan, he hunah hian Juda ten an ngaih pawimawh em em kalhlen kut kha a thleng tep tawh a. Tichuan, Juda mi tam tak te Jerusalem-ah an pung khawm thin a ni. Lal Isua chu Jerusalem-a a kal tum ngana leh a kal tawpna tin kan sawi thei ang chu. Chu bakah chuan khawvel awm chhunga chawimawi a hlauh vawi khatna. Hetah hian khawvel lal te angin chawimawina pein khawvel lal ropui angin Jerusalem hi a lut ve ta hial a. Hmaa zawlnei Zakaria-ina a lo sawi lawk. Zawlnei Zakaria bungkuana chang kuanah kan hmu a. Aw Zion fanu, nasa takin hlim la, aw Jerusalem fanu, au chhuak rawh. Ngai rawh, i lal i hnenah a lo kal e, mi fel a ni a. Hnehtu ni, inngaitlawm takin sabeng tung chung a chuang a, sabeng tung no chung ngeiah tih kha a rawn thleng ta a ni. A thenkhatna Lal Isuan a zirtir sabeng tung no kai turin a tir. Kut thlen dawn tep kha ni a. Hei Jerusalem tang hnai te a ni a. Bethphage leh Bethany hi khaw in hnaih tak mai Jerusalem thlen hma khua a ni a. Fetbagi tih chu theipui la hmin lo tihna a ni a. Chutih laiin Bethany tih erawh chu theipui hmin in tihna a ni thung a. Lal Isua thu ang chuan zirtir pahnih te an va kal khan Bethphage-ah chuan an va kal a. Bengtung kha va kai turin Lal Isuan a sawi a, mite nen hian password kan tih anga thu inhriatna Lal Isu aw ngei a ni tih hriatna hi a awm a niang tiin mithiamte chuan an sawi a, chu chu Lalpan a duh a ni tih hi khalaia Lal Isua zirtirte ho inbiakna tawngkam pakhat kha ni a ngaih theih a ni a. Tichuan hetiang tak hian Lal Isua pawhin a chah a, Sabengtung nu an va hmuh khan An va phelh a, mahse in neitute chuan, Engati nge sabengtung kha in phelh ngawt? an lo tih khan, Lalpan a duh a ni, an tih kha chuan an kaltir nghal mai ni tih kan hmu a ni. Tichuan, an rawn let ta a, Lal Isua chu a chungah chuan tirin an puan te an phah a, Lal Isua chu sabengtung no chungah chuan tumah la chuanna ngai loah chuan an chuan tir ta a, chhawl te an sat a, hei hi ziak dangah te Chanchin tha dang Johana ziakah te chuan kan hmuh a chhawl te an phah a, chu bakah tum hnah te lahin Hosana tiin an au ni tih kan hmu a. Hosana Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se. Ram lo thleng tur kan pa Davida ram chu Chawimawiin awm rawh se, chungnung berah khian Hosanna tiin an au tih thu kan hmu a ni. Hetah hian Hosanna tih hi Mizo tawng ang maiin tunah chuan kan lam tawh a, a rawn chhuahna Hebrai tawngah chuan Hosiana uat pahnih inzawm angan a sawi thei ang. Chu chu a awmzia chu Save we pray emaw Save now a awmzia chuan Khawngaihin min chhandam tawh rawh. Khawngaihin min chhandam rawh tihna emaw, min chhandam turin kan ngen a che emaw, tunah chhandam tawh rawh le tiin Lal Isua hi chhandam turin an au angah a ngaih theih hial a ni. Thenhnihna ah khan thian kan hmu a, Lal Isua'n sabengtung no kher a thlang tih thu a ni. Indona sakawr chak hmangin, sipai chakna hmangin Lalram an din thin tih kan hmu a. Israel lalte pawhin an ram chhanna tur leh zohna turin sakawr chak chi, a tha chi an nei teuh thin tih kan hmu a. Chronicle pahnihna bungkua chang 25 na rawn tarlanah pawh khan Solomona chuan sakawr leh tawlai lir dahna hmun sang li a nei a tih kan hmu a. A dahna hmun ringawt pawh sang li a nei a, sakawr chung chuang mi 10,000 leh 2000 a nei tih thu kan hmu a ni. Solomona hian sakawr a ngah hle tih kan hmu a, chuvang chuan an chakna, an thil tih theihna tarlanna chu sakawr tiin a sawi theih bawk a ni. Lei lalte chuan sakawr leh tawlai lir chakna hmangin sipai awm khauh pui pui hmangin lalram din mah se, Lal Isua erawh chuan he lalram din tura an thil tih dan hi a rawn kalpui ve hauh lo mai a. Ani chuan chawimawia a awm a, lal anga Jerusalem an luh lai pawh khan ran tlawm ber mai thuam phur an hman thin, ran vuak hlawh tak mai, chutah pawh a no sabengtung kha a la thlang zui tlat mai ni. A lalram chu thuhnuai rawlhna leh tlawmna leh midang tana tuarna hmangin a din dawn a ni tih hi a rawn lang tiin kan sawi thei ang. Lal ni si, chawimawi hlawh ve bawk si, mahse sakawr chunga chuang lo, sabengtung no chunga chuang hi thil dangdai tak, khawvel lalram nena tehkhin chuan inpersan tak a ni kan ti thei ang. Sabengtung no kher a thlang hian Lal Isua leadership a ti lang fiah te a ni. Lal Isua chu Lal a ni tih thu chanchin tha Johan a ziak bung 18 chang 37 ah khan ti hian kan hmu a. Tin, Philatan a hnenah, Chu, Lal i ni elaw? a ti a. Isuan, Ni e, Lal ka ni asin, thutak hriattir hi ka pian chhan leh khawvela ka rawn kal chhan a ni, a ti a. Tin, chanchin tha Mathai a ziak bung 28 chang 18 nah khan ti hian kan hmu leh a, lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh tih thu kan hmu bawk a, tin thupuan bung 21 na chang ruhna ti hian kan hmu a. Kei Alpha leh Omega, a bul leh tawp ka ni, Lalisuan a ti a ni. Awmzia chuan Lalisua hi lal a ni a, a bul leh a tawp neitu a ni a, chu chu khawvelin an hriat theihna turin a rawn puang chhuak. Vana ropuina zawng zawng kalsana khawvel tlawm taka pianga, tlawm taka rawngbawla, chutih laiin damlo te ti dama, phar te ti thianghlima, mithi kai thotu thil mak tam tak titu kha Lalisua hi a ni. Lalisua leadership hi chhiahhlawh leadership, servant leadership tiin kan sawi thei ang. Intih ropuina lam a kawk ve lo a, thunei ber nih tumna pawh a kawk lo. Chutih laiin a thil thlan dan hi kan en chuan tuma la chuan ngai lohna sabengtung no kher kha thlang leh nghal a, sual la tih bawlhhlawh loh, mahse khawvel ngaia ropui hlawh si lo a nihna a la kawk zel thei awm e. Keini pawh hi Lalisua zuitute kan nih chuan Lalisua leadership hi kan nun luahtu a ni ve tur a ni. Hruaitu kan nih pawhin hotu inti kher lovin Midangte rawngbâwl sak tura mi rintlâk ni tur kan ni zâwk a ni. A tâwpna tlângkawmna ti hian Lal Isua chu ram tlâwm taksa bengtung a chuanna atan a thlang a. Hei hian ropuina leh chakna ni lovin tlâwmna in Lal Isua chuan ram Lalram a din dawn tih a tarlang a ni. Keini pawh hian ropuina leh chakna ni lovin Lal Isua tlawmna nunpui chunga rawngbâwl thei mi kan nih chuan Pathian ram tan kan thawh hlawk ve zel thei ang. Keini pawhin tlawm taka Lal Isua chuanna tan keimahni hi kan inphal a nih chuan keimah. Engmah tham ni lo mah ila, mite duhsak leh chawimawina kan hlawh ve phah fo thin hi Lalisua keimahnia awm vang a ni. Awle, sawi ho tur kha Lalisuan chawimawi a nih dawna a chuanna tur atan sekawr thlang lova sabengtung no kher a thlang tlat hian kan nunah engthu nge sawi? Lalisua hi Messiah a ni a, Pathian hriak thih a a ni kan ti thei ang. Chuvang chuan Lalisua hi Messiah ni chung si khan rawngbawltu a nih zia leh khawvel lal dangte ang ni lova vanramzia tlawmna nun ama zirtir tena a lo awm leh zel tur te pawhin a kan zir tur a chhawp chhuahna a tarlan a niin a lang. A pahnihna chuan Lalisua Lalram din tur hi khawvel Lalram anga din a nih dawn loh zia leh sakawr chakna hmangin khawvelin Lalram an din a, nimahse ni chuan tlawmna hmangin a din dawn a ni tih a tarlan hi kan nunah hian tarlan a tul hlein ka hria a. Khawvel Lalram chu tun thleng pawhin mite chunga len duhna te, mite vona te, mite tihnatna tein a awm thin a, an din thin. Tunlai khawvel kan thlir pawhin indona hmangin Lalram zauh an tum a, indona hmangin an power exercise an tum thin. Nimahsela Isua zirtirna kohhranah ve thung chuan chu chu a ni ve ngai lo va, a ni ngai dawn bawk lo va. A tlawmna, Lal Isua tlawmna hmanga khawvela Pathian ram a din hi he Lal Isua'n sabengtung no kher a thlang hian a rawn tarlang hle. A kum sang chuang kum sanghnih a ral hnuah pawh hian a Lalram din dan strategy hi kan kalpui tur leh kan kalpui mek leh hnehna Pathian ramina a channa tan mite thinlungah hnehna tluantling a neih zelna tana thil pawimawh ber a nihna a la lang zelin he Lalisua thil tih hian a tarlang a ni. Khang te kha kan thuzir en lawkna leh kan sawi zauna te chu ni e. Lalpan malsawm vek chu rawh se.